T Lalianchhunga Khuangthing kawmna hun kan nei leh thei hlauh mai. Lawmawm hle mai a, an thian ho an ram chhuah chanchin ngaihnawm sazuk ril an ei dan te leh thil hrang hrang kan ngaithla thei dawn e, tunei lo ngaithla ang. Pu Chhung chibai le. Awle chibai le. E hei kan han inkawm leh thei hlauh mai a lawmawm hle mai tawn hriat te ngaihnawm a. E ni e keini ang tawn hriat te hian min han tih chhuah sak thin a a lawmawm hle mai keini pawh kan lawm lutuk e. Aw aw tin hei a hmasa in video Ka inkawmna hmasa part uanah khanin khan kawn tih khan ka rawn lam hlauh mai a, min lo hriat thiam hram hram kha ngai a ni. Aw, e ni e, lam sual leh nangni ang tan chuan tihsual hi a awl duh viau vang, inkawm tam sia maw? Aw, aw e, min lo hriat thiam sak theih chu lawmawm khawp ang. Umm, e teh reng e kha, a hnua fiah leh tho alawm. Ni e aw. Chuanin hei tun tuma kan han hriat leh chak chu hei ram chhuah chang hianin hlim lai ni te, hlim deuh tum te, lunglen deuh tum te in nei ngei hin kan ring a. Aw. Khang ang kha kan han ngaithla chho thei ang em? E ni e, a a lunglen thlak lampang a kha nei duh leh kan sawi ang a khang lo khu chu sawi tur em em pawh hi mi te ang hian tawn hriat hi ka ngah lo khawp a maw. Kan inkawm tak ro ro chuan nia kan lunglenna te kan hri thla ve ang chu mawle tiraw. Ni e ni e aw aw. E keini tan keini tan ngaih ngaihnawm a tling alawm. Umm e, a lawmawm lutuk e, min lo ngaihhlut sak thin a. Nia, kan han sawi mai dawn em ni? Aw, pawi lo aw. E, kan hun laia sazuk pahnih ka kah tum kha rilruah hian awm ve reng mai kan sawi ve nge aw. Umm umm. E, hei keini thianho hi Hmun awl, Good Friday dawn, Masi dawn tih bawr vela kut chawhmeh zawnga thian zaho a ramriak thin hi kan nia. Engti kum nge ka hre chiah tawh lova, tah chuan thian zahoin Pu Thua te, Pu Bawia te ho nen e lung a leng em mai, tuipui chhuah lamah i riak teh ang u, zuk beiin kan tia thian pasarih kan nia. Kal ho a, tah chuan tuipui chhuah kan riak a. Tichuan, zingah sazuk bei tur chuan kan chhuak ho ta a, khawvar rualin zing lam chhuak kan na light tih vel pawh eng pawh tuman kan keng lo. Tichuan kan vak kha kan laklawh chho a, tlai lam dar li Chho bawr velah tuipui chhuah kan riahna atanga kilometer khat leh chan ve dawn chu a niang a, Sailak leh dawn inkal pawhna chhak lawk ṭiau zau hnar kan tia Hainu lipui thlang khulaiah khuan Tlailam dar ni bawrah hian sazuk patuai hi ka kap hlauh mai a. Tichuan, a hnu rei vak lo darkar hnih hnu vel dar ruk bawr velah khan khua rawn thim tan tihah khan a lighter light kan tih tun hma chuan kha a mawng eng a awm thin teh kha. Aw aw aw. Min an rawn zawrh kha tih ang light hmang khan zukpui kan kap leh hlauh mai a. E khai, va ropui ve lighter light hmanga sa zukpui ang kah chu ni. Nia. Zukpui leh zuk patuai chu ka kap ta tichuan ah thiante ho kha an rawn chhuak khawm ta a. Tichuanin kha sazuka kha ah a zan a zan a han phur chho a kan riah buk lam panpui tur khan eng kan nei bawk si lo a hla thak si a enga pawh ni se. Zanin chu tah hian riak mai ila, kan thlangah khuan dawn ho an riak a, dawn ho buhfai leh bel zuk dil ila, chuan chaw te chhum ila ei ho mai ang u an tia, ni e kan tia. Mi paruk lek. kha kan la ni sia buk nghak kha pakhat Pu Bawia kan tih kha buk nghakah kan dah daih bawk sia. Aw aw. A engpawh ni se zanin chu tah hian thawk hlawk hlawk ila i riah chilh mai ang u kan inphur thei lovang kan tia kan riah chilh ta a. Dawn ho te pawh kha a sa te pawh kha kan pe ve teuh man lawm khawp mai buhfai te kha min pe bel te nen min hawp bawk sia kan tia. Tichuan a vawt tawh khawp a thlasik lai a nia. Zan dar 11 thleng vel kha chu kan sa channa bulah khan meipui kan chhep a kan ti ti a kan hlim dar dar khawp mai a. 11, 12 an ri chho, zan lai an pel chho tih velah khan hui chhuk thli kan ti kha rawn thawt ta vawt ta riau mai a. Ekhai, tuipui kamah, tuipui kamah phei chu hrehawm duh dawn ve. E, hrehawm duh khawp mai ṭiau, hui chhuk thli kan tih a kha rawn thawt thla vuk vuk tawh mai si kha e, engpawh ni se a vawt lutuk ka tlin tawh lo ka ti kei chu ka chho a ram ngaw ah ka lut daih mai a. A lei khuar lai deuh hi ka va hmu a ka hai khuar a chumi chhungah chuan ka tawm ta tlem in thli kha a ziawm ta a mut te kha ka an muhil thei a. Kan hotupa Pu Thua an hming sawi la an hawh lem lo ang chu maw thian ho ka tia. Aw aw. Pu Thuak phei chu a intitlawm a tlawm ngai khawp a, ka in ka lo nghak ange tia sa han tin san vek chu a dik lo e tia. Tia chhe hluah mai a, a ring tak tak mai hian a zai a. Amah khan a tuar ngang lo nang chu khawvar dawnah khan chuan rawn lut chho ve tain ka hria kha. Chuan zing khua han var a, chulaiah chuan nia kan sawi duh lawk a chu kan let deuh lawk ang a. Sazuk ka han kap chiah ka silai ri ah khan ka bulah khan lungdai khawp a Pu Siamtea kan tia. Pum ka siam hlir anin ka hria. Chuan chu chu a lo awm ve a, min rawn pawh vat a ni. E kheia, khawi atanga lo kal ngei ni ka tia a han sawi a, e ni maw, hei sazuk ka kap hlauh mai ka tia, ni han kalsan leh mai kha tuma e i kalsawn tur a ni lo, hei min rawn pawh hmasa ber tui nia, thian i nei em ka tia nei lo a tia. A chutia nih phei chuan hei a ruang hi min kilpui ve a ngai, i kal tur ni lo ka tia tlawm a ngai khawp mah e ni lo ve, mi khuat daih te ka ni sia tia e ni mah la nangmah chauh i nih chuan min chanpui lo chuan ka lung a awi lo vang ka tia ti khan ka chelh lui ta. A inthlahrung ang reng khawp mai a mahse ka chelh luih tak tlat ah khan an kan zingah chuan a tel ve ta a. Tichuan zingkhua han var kha a sa chu zukpui leh zuk patuai chu mi pasarih in vawi khatah kem khat zet a sei thui ṭiau dungah khan kan han phur chho ta kha nia. A nuam bawk si a rit bawk si sa phur Sa chu ni lo se, ka paih then khawp ang tih hi ka paih ru khawp ang tih kha kan ni deuh fuk mai a. Nge lo theih lovang rit dawn sia maw? Aw, tichuan a sa chu kan han chan zo ta a, kan han hmun sarih hmun riatah khan kan han chhep ta a. Tichuan chu lungdar pa Pu Siamtea chu ka hre reng thin a, ka thinlung hian a theihnghilh lova kan sawi tel duhna chhan pawh lawmna tak mai ka nei a maw? Tah khan a enge i lo nangmahin i rawn kal a, enge mahni chauh a i rawn kal a kan tia a, kar hmasa khan ka pa khanin sazuk sa ei lo hian Ka boral dawn a nih hi a tia pasal tha ve thin hi a nia. Hlawhchhamin thian za ho kha kan haw leh si kha ka rilru ah a thi thei lo va. Ka kah hma lo chu ka bei ang tiin keimahin ka rawn kal leh ngat a ni. Chuan hei i zar ka zo ta hlauh mai a ka pa in sazuk sa a kaw chhungte nangma zarah a han ei thei dawn a. Ka lawm em mai a tih tawngkam kha. ka theihnghilh thei lo va ni. Eh nih chu aw. Eh Pathian remruat a nih hi nangmah zarah zawk a ni. I pa tawngkam te Pathian a hria a, tichuan keini hmangin hlawhtlinna min pe a nih hi ka tia, ka lawmpui khawp mai a maw? Umm ei ti ro Umm a la dam ve in ka ring a he thu te pawh hi a lo ngaithla ve ngei turah te pawh ngai ila. Aw aw. Aw he i channel te pawh lo subscribe ve ngei turah te pawh han ngai ila. Umm umm. Ka lai kha kan sawi tel duh zawk a. I ti lawmawm. Tichuan tuipui chhuah kan riah bukah chuan kan thuamhnaw te nen inhawn zo hek lo i chhungte i chah ang kan tia lam kal kan intir a chhungte chu kan han chah ta a phone awm hek lo kha tih laiah chuan tirh mai loh khan chuan kan nupui te theuh mai khan rawn kal thla ta lawm. Keini bukah nupui te an lo kal dawn bawk a kan tia kawt chhung lo chhum hluah hluah mai a. A va nuam dawn ve le. An nupui te ho hei kan nu phei hi chu nu lian ve deuh mai hi a nia. An sawi ta mai mai la. Aw aw. Kal kawng khan rawn bawk a kan kalna hre loin chul kawng tik lutukah khan an rawn kal thla a. E kha. An hma hruaitute kha nute tak te mai chak vak deuh mai hi a nia. Chu chuan hma hruaia kha mi kawng tum hlui tik lutuk ah khan a lut thla zung zung mai se ni kha. An hnungah a chiah mai hian kan nu kha a ri thla ta buan. Kan nu hnunga kal ho khan chuan kawng sah kuat a ngai lo reng reng, in nu in a pal kaw hneh lutuk a ti. Pu Thua nupui a niang tak te in fit deuh kha. A, a, Pu Thua nupui unau nu a nia maw? Aw, aw. Ti mi kan tia. A ui neitu te hian nia thin a u ching ka sawi a kha. Chu chu ni a rawn thleng chu kan nu hi a lu zawng zawng a taksai tlang sam par khat lu Lawipui pawn atanga rawn chhuak ang mai par in a par chur. A chau lutuk e khi maw ma tih chuan kan nui kan nui a kan hahdam ta maw tia a changel thar lam hnah thar lam tak mai chunga chaw rum el awl tawk kan han bun rui mai a laia sazuk sa kawt chhung Kan han bun vum hnuk mai, kan han kil za zet chu nupui te thawn lo thleng tawh bawk a. A ba ka hlim awm kha awm bik chuang lo va nge tih tur hian tumah hi mit mai chhia hi kan inhmuh tawh lo hrim hrim a. A nuam dawn hle. Tichuan nupui te nen a sa chu in lam panin kan phur haw ta a. He khami tum kha a ngaihawmin kan han inkawm tak ah chuan a lunglen thlak ka tia kan sawi ve hrim hrim duh a ni. A nuam dawn hle tin chu lovah i rilru kha a ropui hle ka ti hle mai kha Lungdar khua in pe te a pa mamawh tak mai in pe te kha a Lungdar khaw tan pawh khanin lawmawm dawn lutuk a maw? E, ani pawh kha sa kha hawn tam bawk a. Ka thuamhnaw leh ka bungrua hi chu ka dah ang a, sa hi zo tawk khan a inphur ve ania maw? Zuk hnih sa kha hmun riatah kan chhep ania. E, tam dawn do pui siam aw. Kha kha ka bungrua chu hran pahin ka la leh mai ang, sa chiah ka hawn ang a ti ve a. E, khawpin ka ring. A hnuah pawh in inhmu leh thin em? E, kan inhmu tawh ngai lo re, chu chu lawm lungdar kan kal Aizawl lam kan rawn zin thla te hi han pen na hun hi awm si lo va. An in hi chu ka zawt thin a, an in awmna bawr hi chu min kawh hmuh thin. Peng han ngang lo a ni. A ni tak chuan lo ngaithla ve ngei tur a pawh a ngai tir a tlaw. Ni e, ni e. Chuanin kan han hriat leh chak chu E sawi hre emaw ni emaw i sazuk ka tho kha niin ka hria kha thian te nena in ram chhuah tho niang. I thianpa in a ri leh e a ei sei lutuk a, a lem leh thei thil a chhak leh vel tih te kha khang te kha hriat a chak awm riau lo. Ka kham aw. Nia, pu pu Bawia kha nia. Oh. Kha i rawn kawm tawh. Ah, sahbawn damdawi ei a lo ei a kha. Aw aw aw. Pu Bawia kan thenawm pa kha nia, nia ni hian pazai dam tak mai a bula awm te hi nuam a. Eng ti pawh hian ti lah a haw lo a, fiamthu duh deuh mai, pazai dam tak mai hian nia maw? Ah, chu chu nia han sawi leh ila. Khami tum kha ka dam lo va, ka dam kawr khawp mai a, thian teuh khan a hei sazuk i zu bei teh ang u a, khuahar em mai an tia, na rawn sawm a, a ngawi teuh tun tum chu ka chak lo em mai ka tia, amaherawh chu an kal liam tawh hnuah khan Pu Bawia thiannu khan e zu kal rawh, ka mang a tha lutuk, nangmah amaw kan pa maw in in kah ka ring a tia. Kei lah in lo chak ve nasa bawk si a nih le aw ka tet. Dam kawr beng chhet rum rum chung khan an kal hnuah khan ka kal thla ve ta ni. A bul deuhin han sawi la tichuan Mi ho khan chuan buk tan lo sual a pu pek a hovin sahnu zawng khan an lo vak chhuak ta vek mai ni. Chutia an han vak chhuak a chu kei ka zu thlen khan dar li a ri dawn tawh. Pu Bawia khan e hei i rawn thleng tawh bawk a, khilaiah khian nghal changin thei bal a tlan a, nang An chang teh a, i van neih ka ring tlat mai mi tia. Awle, ka han chang ange aw ka ti ka kal chhuak chho mai a. Chutih lai chuan a kan buk chhak lawkah khanin zuk pui leh zuk chal khan lo bawk reng lo niin. E khai. Kan ui thluna kha a khami sazuk Kan thianpaina chawhmeh a han la tur tumbu kawhte bel tih vel a han kit thawm a han tlan chhe thut ah khan ui kha engtin nge nia hriat ni? Tal chhuak ta sazuk chu a um ta a ni. Tichuan kei chu khitah ka tlan ka kal chho tawh a zawl kinah khami zawl kha zau khawp mai thainu zawl kan tia. Maupui hi tlu nasa mai mau tang kum leh chiah khanin ka hria khami kum kha maw? Chumi mau tam mau tang khami tlu hnawk khami karah khanin lui lam panin umm sazuk a ni ngei mai sia luiah A um thla ngei dawn a ni he ui hian ka te lui lam panin ka tlan thla kha a lo hnawk khawp mai a, Maupuia tlu rawp ah khan ka zuang lut thla thawih thawih ka lo dam kawr nen khanin ka chau ve khawp mai a, a pu peka hi a lo tal buai nasa mai a buk nghak ber a kha kan sawi kai anga tukuli Kan inchhawp a ni bukah khan. Pu Peka khanin tukuli chu lo la ve, a kep dan a lo hre si lo. A kep hei a pangah awm tih hi hre ve hek lo si lai, hmang ngai lo a nia. A tukuli kep zawng khan kan buk thuamhnaw zawng zawng a lo paih darh vek. A chiain a hre lo mang angin chempui nen lo tlan chhuak ve. Tichuan kei kha lui ka zu tla thla ta kha sazuk nen khan kan inchhuah rual a. Tichuanin luiah khan sazuk kha an dai kha kan kap dawn a, ka chau lutuk kha ka tlu ta hnawk mai a lung ka inchhui a, kap thei lo kan ding leh chutih chhung chuan ral lehlamah khan a kai hman a ni. Ral lehlama a kai hman a kha Burma ram lama mi kha ka va kap ta van he siamin a zak tawh ah tak mai hian ka va kah fuh a. Aw aw. Ah. Tuiah khan rawn let leh a kan lam panin rawn hleuh phei leh a. Pu Peka nen kan inkar ah chuan ah Pu Peka tal buai ropui lutuk a chempui a paih a, au a ban a phar a chang leh a bawk a chang leh a ding. Ka kap dawn lo che hlau suh ka tia position kha la nasa mai a. I ka hlau tih dan maw? Aw, kan inkar ah sazuk kha rawn let leh sia. Tichuan min han pel ta, ko a lawn tur chiah kha ka han kap leh a, a chhak lawkah chuan a lo tlu ta. A pachal han til hei a ki teh pawh hi ka la tar ve a, mahse Rianu kan tih sazuk teh chi kha nia maw? Aw aw. Chum sarih bawr zet chauh kha nia. A lian tha lo chu pawh de. Chu chu a a ti a nih chuanin ih chuan ila rih a ngai hlei leh mai a zan a zain haw leh mai ang u an ti a. A ni mai e kan te kan upa te khan ro an han rel a. A nia kaw chhung vel khan han chhum kha kan hmanhmawh tawh nen lo hmin chiang kuang lo deuh nge ni. Kan pupa Bawia khan a ril sei tak mai kha tikhan lo dawlh sual a kan hriat loh khanin a. E khai. Zuk ril hakin a lo pam lo chauh mai a kha. E a va buai thlak ve chu chu in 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 hmuhpui em? A a sawi hnuah chiah hian kan hria a lo sawi ngam lo aniang. E a sawi hreh ve deuh te pawh ni maithei si. Nia ril kha lo sei deuh khat a ha nei mang si lo dawlh tum ang reng si dawlh ang reng si thial hlei thei se seh chhum hlei thei si lo khan tikhan A lo buai a ni hi ring hi a sei a. A dawr kha a sei khawp ang keini ring tawi ni lang chuan kan pumpui a zu hawlh thuak thuak tawh anga tih tur vel a ni. Ti vel chu kan nia zan a zan khan kan hawng ta ti khan a hah pawh kan hre lo kan hlim tlang a ni. E nuam khawp ang. Tin, Ve khawp mai. Khami khan Pu Bawi lo kha che sual tep an awm deuh bawk tihna a ni. A, che sual tep chu an awm chiah ka hre lo a. E, e. Chutiang lo chu maw? Um, um. A nih tak chu. Kan sa zuk kah a pahnihna kan hlim dan vel chu a nia. Um, um. Hei, Pathian zarah Nia, ni tengin sa ka kap thei lo va, mahse ka kah lai hian chuan malsawmna ka dawn lai hian chuan ka dawng ve nawlh nawlh mai a. Ni khatah lu hnih tih vel bawr hi vawi li chu ka hawn ve tawh a. Khai va ropui ve. Chu chu lawm rit ka ti em em pakhat chu ka han sawi leh ang a. Aw aw. Thiante ho chuan pam tul a i riak teh ang u a, a lunglen thlak emai. An te zun thla hi zun thla tir hi a ni tawh maw? Sih changin i riak teh ang u an ti a. Tah chuan sih chang chuan kan riak ta a. Tah chuan alawm. Tlaiah hian khi lai ka sih hriat khi ka han chang e ka te ka han kal a ruah surah tuipuan ka khum a, chumi ka khum kan hlip thla leh chu ka hnu hian pachal hi a lo ding reng mai a sakhi. E khawi. Kan kap dawn a, a mi lo hmu chiang lutuk a ka kap thei ta si lo va. Ka haw leh a tuk zingah ka kal leh ang. Khilai khi pakhat chauhna tlan lo va ka ti a. Tichuan ka han kal leh a zingah chuan a patuai leh pui hian rawn chhuak a. A patuai lo chhuak a leh pui lo chhuak a kha a pui hian hma rawn hruai a ni. A pui kha kan kap a. Tlan thla ta ram ram mai a ka thlang ka chhohna kawrah hian a ri thla dawp hi ka hria um a tlu ngei mai ka ti chutih lai chuan a hnunga patuai kha a tlan chho va elhbun kan hmang ve tawh chungah chuan enge kan ran vang pawh ni chuang lova mihring hi hmanhmawh thilah chuan mahni silai hman thiamah hian chuan kan lo Che rang ve deuh em mai aw ka tia, a patuai tlan chho zawk a kha ka inthun leh han khan kap leh hman a ni. Umm, a rawn lum thla ta rak rak na ka lawnna thingkung bulah chiah hian. Aw aw. Chu metro hmun chu ruah sur nal deuh ang reng sia, kawr te kha awina chep sia. A patuai chu kan ak thla a, kan chhuk a ka thlang lawk a, a pui chu a lo tlu leh a. Aw. A pui nen. A patuai nen a intiah thuak kha nasa khi. Umm. A pui kha kan dar bak a, tichuan ka ipte kha ka hma thlak a. Ka thawmhnaw lum vela kha ka ip thlapui ah khan ka hnawh a, ka ak puar luah mai hma lamah silai ka awrh bawk a. Ka sakhi chungah chuan a patuai chu ka nghawng ah khan ka tukhum lamah kan chhuang thla kan chhuk thla chu han dah kha ka ui si. E khai le. Hetiang sakhi mai mai han dah thian te han in lak tir chu a chi loh ka thlen zo ang ka ti ka chhuk pui ta alawm. Tiau ka zu thleng thla a. Tiau tui kha awm thleng vela dai kai hi a ngai tawh ang kha tih lai khan chuan an tui kha a ka dai pah kaipui ngam ngang lo a ni e ka te dawn pa leng khang zar kha ka hmu a ka au a e mi rawn pui mai teh thianpa ka tia mi rawn pui ta pakhat ve ve pu kaia sakhi chu. Aw aw. Tichuan, min han dah kaisak hnuah khan a pahnih chuan buk thleng chuan ka han ak chho leh ta. Chuan dawn pa ho pawh kha an vawi khat ei kan zu pe ve a, sakhi sa chu an lawm khawp mai lawm thu an rawn se bukah hian lawm thu kan rawn sawi a ni an tia. An sa chan tur tha deuh mai te kha sih an hual te kha min hrilh a chumi tum te chuan. Aw aw. Khami tum erawh kha chu a ka chak lo bawk a, buk ka thleng chu nam chhuk ang chiah ka ni ka thian te ho pawh ka hmai zah thei lo e lo ti reng reng chu lo mu hle hle rawih a lutuk min ti a. Ngaw rawh. Ka chak. Ka chak lo i ti ringawt a kha. Sakhi pui leh sakhi tuai pawh meuh tur chuanin chak fe a ngai dawn. A, nia mihring hi kan lo lawm a, enge kan rilru a hlim a kan lo phur hi chuan thahrui te hi kan lo ngah deuh em mi niang aw tih te ka ngaihtuah ta mai mai a maw? Hnuah ka ngaihtuah hian engtin nge kha kha ka puak zawh aw ka tia pahnih khan. Ngaihtuah ringawt chuanin har deuh tur a si. Pahnih han pa meuh tur chuan maw? Nia, sakhi te mah ni se a khin ve khawp mai hei. Nghawng kawl a han phur te chu ni la zia awm a maw? Aw aw. Kan han ak khi a ke hnung leh hma kan han tawn a, a hma lam ke te hi a ruh ve reng se dar khing khang ruh nen hianin a inhal ruh ang reng khawp mai a. Nge a nuam dawn lutuk a chutiang hma lo chu hahthlak tho na chuan a nawm dan tur zia hi kan suang tuah pha ve ta a ni. Tin chu lo ah Salamah hianin i kawm lo em em mai hi malsawmna te pawh i dawn phah ni hian ka hria maw? A ni e, a sa ah hian chuan ka ti thin a, engemaw va insawi theih lam pawh ni lovin sa kan han kap te hi a kap tu chan hi chhe mang e aw hi ka ti thin a, rep tur hi kan nei mumal lo a, a ruh kawl leh engemaw te hi kan chhum a, chu pawh chu a kawt chhung tlem nen hian thenawm thleng ri ngai te nen hian kan han kil ho thin a. Aw aw. Thiante zar zo nih hian sa chu kan hlawh tam zawk hi ka ti thin a. Mahse heng hi a nawmna ania ka tia thin a. Umm umm. Eh in i sa ina in ui loh in kawm lohna ringawt pawh kha malsawmna dam kha ni ve maw? Umm ni e e mite tawngkam tha te malsawmtuin mal a sawm a chung ho zarah chuan kan van nei ve zeuh zeuh thin reng a ni. Umm aw a ni vel tawp ang. Chuanin maw? Aw. E sazuk hrim hrim hi engzat vel nge ka ang? A, chu sazuk chu pathum chiah chu ka kap a maw? Aw aw, mahse kha a rual te khan in kap mai kha a ropui lutuk a a. Ni e, a ka ka ram vah hun chhung ka sawi ang khan a rei lo lutuk a. Palai tha kan han hman phei kha chu kum sawm bawr bak kha ka hmang lo hrim hrim a maw? Aw aw. Chuti vel chu a nia vangin A, sa hi ka kap tam lo khawp mai. Mahse chu kum sawm chhungah pawh za chuang in kap mai kha a ropui hrim hrim a. Silai te mahnin nei ni phei ulang chuan in i kap teuh ang. Ni e, a kap ve ang ka ring. Silai tha hmang nghal ni la maw? Umm. Tin hei, ka sakah mak deuh mai pakhat zawng mai mai mah ni se kan sawi teh ang aw. Aw aw. Kan upa pakhat hian an thianpa hei a khua sikah e zawng sa ei ka chak lutuk min ram vahpui teu a tia chumi tum chu kan ram vahpui alawm. Umm. Ka thianpa ka sa thian sa beng ka ti a hming pawh sawi la Pu Chhuma kan tia. Umm. Aw chu nen chuan kan vahpui a zawng beiin chuta ka zawng kah chu a tar khawp mai kha tih ang zawng tar kha kap hian awm ve ang em maw ka ti a. A chal hi a silh vek a tin bari hi a inthen a tukhum lam bek lam a sam hi a uai hnuang mai a. E khai. A kap hi a til vel a tlian tliang hlup mai a. A tai hi a fek rut mai sia. Kan han bel chiang chu ha pakhat mah lo zu nei tawh lo va. A mak ve. Chu chu ka kap a. A huai pawh huai. Mi pawh kha rawn Hau ngam ve tlat mai a maw? Aw aw. A ka kap chu hlauh mai a. Chu chu mi pakhat lo veh ve kha amah a lo kal kha awm a, khang te nen khanin e lo ka rawi chan ho vang kan tia kan pali chuan kan chan ho ta a cher khawp a. Mi pali in kan insem a kg riat vel bak a chhuak lo ang kg hnih vel bakin kan chang lo ang zawng chal si kha maw. Aw aw a hmin pawh hmin a nghal ngawt lo maw? E kan chhum rei pauh leh a sak a lo tih tur a ni. A ni. Rul pai teuh mai leh nghal a cher lutuk. Zawng putar ka ti ang. Aw. Zawng chal hi 15 16 vel ka kap ve tawh a. Khatiang anga putar leh cher khan awm ngai lo a. Zawng chal hi chu englai pawn an thau deuh tlangpui a ka kah hi chu maw. Zawng hi 40 bawr vel chu ka kap ve awm mang aw ka tia. Aw aw mak hle mai. Chuan e khami tuma ka zawng kah tar ang kha kap hian awm ve angem ka ti a. Umm. A nih, nangmah hi mi le zawng mit leh lam plan vek kap tun tih hi le. Ah, ka sakah hmasak ber a nia. E, e. Nen chuan kan nia, ramvah tan tir iu ti pang hem kan hman lai nia. Umm. Khitah dil ram ngawpuiah kan vak alawm. Aw. Zawk rual an lo awm a kan pel ta. A patuai kha ka han kap ta, ka unaupa kha ka hnuai ka thlangah khan a awm a, a bul lawk a tla thla. A tlak rual khan aw a rawn tlai a tih leh a silai a dah zawng kha a va um man tumin lu tlan thla ve le. An in um thla ta chempui nen a thlang deuh hle ah khan an zuk in ban ta. Mi rawn au a, ka man e a tia rawn chho a, a va tih zia ve kan te kan vawi khat kahna kha ni siah. Ani ka awmna a rawn thleng chu a hmui zawng zawng kha thi ta huam a, engti zia nge a inhliam ta maw ni chu aw ka te ka lo mang ang ru deuh a. Mahse a rawn then sen su mai si a. Ka ti nge enge awmzia ka ti e. Damdawi chak lutuk alawm a thi ka zu dawt mawle a tia. E khai a. A rawn thleng ta a chak pawh chak ka unaupa chu ka tluk lo a maw. Kan intia tawk viau va, san lamah phei chuan mi chen lo deuh mai thei mahse ka tluk lo rit lakah te a chak lutuk. Chu chu ka sakah hmasak ber ania kan han bel chiang a mit lehlam te hi a lo pual a. Zawng mit kalh i kap min ti a. A kei laiin a mit kan ei chuang hleinem a pawi lo. A pawi reng reng a mit pual mai mai chu ti lo. Nia. Chu lo chu ka thianpa sakah pakhatin kan sawi leh teh ang. Kan sa hawna a rit em em mai leh kan hlimpui pakhat. Hei tuipui kamah khuan sai kah chhuah kan tia. Chumi zawl chu kan nei a. Chumi kan neih hnuah chuan hei vawi thum an nei leh tawh a maw? Nei leh tawh a. Tah chuan kan la tleirawl chak vak kan la vanglai ve mahni tawkah lo vatah inlawm ang kan te riakin umm i lo ah kan riak hmasa anga tia December thla tan tir chho hianin ka hria. Aw aw. Tah chuanin riak turin kan chhuk ta a, tuipui kamah chuan buk kan sang a kan tia ka thianpa chuan e nang buk lo sa la kei Chawhmeh ka han zawng ang e aw te han kal rawh han kal rawh ka ti a, buk kha ka lo sa ta han kal chho ta ni kha ah ka unaupa chhum a nia. Ah sa kap thei deuh mai ania mah hi hrisel ta lova tun hnuan a vak thei ta bik tawh lo a maw? Chu chu sazapui hrawh deuh mai han kap alawm mawle. Aw le. Tlai ni tlak rual velah hianin a ri tak hang mai a. Ka phur khawp mai, eng tak rawn kap ang mawle ka ti a. Lui kuang a rawn thlen hlan kha ka nghak fel khawp mai a, rawn thleng thla ta phur tak maiin. Enge le silai ri ka hria, enge i kah le ka ti a. Aa malsawmna ka dawng hlauh mai unaupa, sazapui hraw deuh mai ka kap a. Ka rawn hnuk thla dawn a, a lum thla ka kahna atang khan khan sawr dawh chungah hian a tang a, mahniin ka khawih chet chuan ka pawt zo dawn sawk pawh chhoh deuh a ngai si a. Tichuan thing bulah nghet deuhin ka dah rem a ka rawn hawn san. Zing lamah kan la mai dawn nia, zana kalna chi pawh a ni lo a kham chhengchhe tlat mai a ti a. A zan chu a kan phur deuh niang mut pawh kan muhil hlei thei lo. Khua var thuai thuai se tih kha kan duh a. Khua var ta maw tih ah khan an insiam ta saza la tur zawng an chho ta. Tichuan a kahna kham atang khan kan hnuk chho deuh va chhak kha tlang dung a nia chumi tlang dung hmun remah chuan a kawchhung te kan hai a. Rock sai khan kan ak a kaw chhung zawng a kha. A nghawngah hian ram hruiin kan hling a ka pawt thla ta ngat ngat a pawh hian kan zawn zo si lo va maw? Tuipui kan zu thleng a, kan riahna bulah chuan tichuan kan han chan ta. Eng pawh ni se hei mi pun tur an awm si lo va, lui kal lah an awm si lo va. Kan pahnihin kan inhawn mai a ngai si a, lam kal intirh a buaithlak bawk si a, kan ti a. Kan thuamhnaw leh kan buk ang chi thil dang kha chu bukah kan dah vek ang a silai leh sa chaw kan hawn dawn e kan ti a. A chumi tum saza sa anin ipte pui lian tak mai sakhi chal pawh ah theihna tur khat lap mai hian saza sa kha benga Burma rawksai kan tih tur hma rawksai hring kha i hriang a. Aw aw. Khatiang khat tlat khan ka rem a kan ka ak bawk a. Chumi piahah chuan a vun leh a lu leh a kaw chhung hnam hlauhawm kha keiin ka kawt a. Aniin a ngum leh a khel a kawt tel bawk a. Kan haw chhohna lah kha lo vah kalkawng an sah. A Mualven tlang dung kan tia Zuhrei haw lam an sawi ang vang vang mai a, chhuk thla awih hi a nia. Chumi tengil tak an sah tlangah chuan kan han chho ta alawm. A a mau kha kawn kan han thleng kha unaupa ka tlin tawh lo tih dan i thlak ang ka tia. Zing dar 11 vel atang khan tuipui atang khan kan chhuak chho kha a nia. Aaa engtin nge ni anga tia thing kan sat anga a vai hian kan tawn anga tichuan i zawn hawng ang ka tia. E a tia. Thil ban puar tia nelh nawlh kan han sat a kan han vawk thei a tah chuan saza sa chu vaiin kan phuar khawm ta. An zawn ta alawm. A hma lamah hian kan tang dawn thin a, a penin ka pen thei thlawt. Hei thil zawn reng reng chu a hma lam tan hi a rit duh a maw? A hnung lamah ka lo tang mai nge ka tia ni kha hma lamah tang a ke hnung lamah tichuan kan zawn thei ta ka kal ve thei ta a ni. In kan han thleng chu thianpa khan a i tap deuh faih faih thinin ka hria mi tia. A rit si a, an chak lo dun bawk a saza pui a hrawh ve hrim hrim a saza pui kha. A kawng kha a thui thamin a chhuk chho ve lutuk kha kan chauhpui niin ka hria maw? A hreawm khawp ang sa chu ni lo se chuan in peih miah lo ang. E, sa chu ni lo se chu zah ve deuh thaw kha kalkawngah kan paih vek ang mawle. Ni che e aw. Ang te kha a, tun hnuah kan ngaihtuah hian a, a hun lai hreawm si nuam bawk si tun hnuah a lung he ti leng khawp mai hi ka ti thin a. Kan ka inkawm takah chuan kan sawi ve a nih chu. Aw, ni e, e hei min rawn kawp thin a lawmawm lutuk e, tun tum atan chuan an duh tawk leh phawt anga a remchang a nih leh an sakei tawn dan te pawh kan la sawi leng chu mawle. E, a lawmawm lutuk e, ka lawm hle mai tawn hriat te ngaihnawm a, min ti hlim bawk a, kan lawm lutuk aw. Umm, awle kei pawh ka lawm lutuk e.